Kan ning ka ria a, kan pastor te pawh nise tunlai tak tak in update reng thalai ningkhawm man te nia chuvang chuan zalen deuh a hun hman kha thain ka hria a, hun rei tak ka la dawn lo a, zai tur a nih vangin ih thusawi teuh ka tum lem lo a ni. Amaherawh chu ka sawi ka sawi duh chu ka sawi chak a chu kan that lai hun te hi a rei lo khawp mai a, kan vanglai te kan that lai hun te hi chumi hma chuan khawngaih takin ka track hi engtin nge niang hei hi e aw. Aw, kan chah ve duh cheu chu hei kan that lai hun te hi a rei lo em em a, nangni chu in van nei leh zual kan ti dawn nge helaiah ram tha ah in awm a, ram nuam takah in awm a, helai awm tum hian Malaysia ka lo kal zo chiah helai ka rawn kal hma hian ih helaia rawn kal tum rual hi a then chu khalai pal tlang tawh pawh in niang a, helaia rawn kal tum rual hi kum sawm chuang khilaiah hianin an awm tawh a, ih massage massage tih bulah khian ti hian an thawk a ih nun kha a inang lo khawp mai helai chuan in zalen a engkim a awlsam a chutiang chu a ni a amaherawh chu ih chutah tak chuan ka sawi duh chu engkim mai hi ka ka rilru awm thin chu khawvel thil hi chu khawvelah vek hian a ral avangin khawvel thil hi chu khawvelah a ral thin avangin a bak atan inbuatsaih hi ngaiin ka hria a hei helai hmunah hian in rawn kal dawn a in lo kal a. Dawn ni loin eng emaw nih tum te kan nei thin a, a then chuan doctor nih ten tum a, a then chuanin engineer nih ten tum a, a then chuan mi hausa deuh nih ten tum a, mahse khawvelah hian engmah hi chiang tak tak a awm lo nih chu maw? Thil chiang tak tak a awm miah lo, thil chiang pakhat a awm a chu chu kan thi dawn tih hi ni. Insawi thaih na a ni lo a, insawi thaih awmzia hi chu thil a nihna bak bak a mi hlauh tura kan va sawi hi insawi thaih a nia, mahse thil chiang chu kan la thi dawn. Tih hi thil chiang a ni. Thil chiang lo zawkah pawh theih patawpin kan in prepare a, theih patawpin kan inbuatsaih a, thil chiang lo atang kan hun kan invest a, kan sum kan invest a, theih patawpin kan tlahna zirna kawngah te a tha lutuk, sawiselna a ni lo. Amaherawh chu thil chiang tak chu kan la thi dawn. Chumi tana kan lo invest chu a finthlakin ka hria a. Tiraw, a finthlakin ka hria. Chumi tura invest tur chuan helai ram changkangah in awm ta sa sa a, fing taka awm a, Pathian lama hun leh In hun te lo invest a, vawiin helai hun kan hman ringawt pawh hi a thlawn lo ang tih ka ring. Pathian avangin Pathian ke bul awm te chuan Lalpa that zian tem thin a. I a tawp bera ka sawi duh chu, i tawi te tein kan sawi mai nge, a tawp bera ka sawi duh Psalm 73 naah chuan Asafa fakna hla kan hmu a, Asafa chu tunge kan tih chuan worship a ropui lutuk a ni. Temple kawta worship lo lead thin leader a ni, worship leader a ni. Tah chuan Asafa chuan engtin nge tih kha Pathian chu lo tha ngei mai ti. Israel fate chungah chuan Pathian chu lo tha ngei mai. Amah erawh chu a ti, Kei chu ka ke pen te hi a tleu lek lek a, ka dai pelh thelh thelh a a ti. Ngati nge khati khawpa worshipper ropui leh tha khan ngati nge Pathian duh em em si khan a dai pelh thelh thelh a, khawvel hipna a awm a ti chuan a chhan chu a zawm chiah chu. Mi suak sual te van neih zia ka hmuh hian mi uang thuang te chu ka awt si a, a ti. Mi sual te van neih zia zawk kan thlir hian khawvel lam thil kan thlir hian khawvel hian min lo hip thin a, kan buaipui tur dik tak Lal Isua buaipui lo hian khawvel hipna hian min lo ti buai thin a ringtute hi. Tah chuan amaherawh chu a rawn sawi zel a, a chang sawm pathumna vel pheiah kha chuan a thlawn mai ni ka kut hi ka sil fai a, sawisel bona ka thinlung te ka tih ka kut hi ka sil a, ka thinlung hi a thlawn mai ni ka tih thianghlim ni te tia Pathian tana ka inserhna te hi a thlawn mai a ni tih a sa fa meuh pawn khatiang worshipper ropui lutuk khan amah erawh chu chang 18 thla ah chuan hrilhfiahna revelation a dawng ta tah chuan ngati nge a dawn? Pathian hmun thianghlim a ka kal a engkim tawpna tur ka hmuh hma chuan a ti. Pathian hmun thianghlim ah a kal a Lalpa ke bulah hun a hmang a Lalpa ke bula hun a hmanah kha chuan tah chuan engkim tawpna tur chatuan mit Pathianin a lo pe a tah chuan enge a conclude na a conclusion chu hei hi lo ni ta a ni. Nga eh, kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi ṭhi a ṭha a ni, a lo ti a. Nangmah hlata awmte chu an boral dawn si a, kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi ṭha a ni, a lo ti ta a ni. Chuvang chuan keini pawh Lalpa ke bula hun kan hman a, inkhawmnaah, fellowship-naah kan tel a, mahnia personal quiet time te kan neihnaah khatiangah Pathian ke bula kan lo awm tam hian Lalpan chatuan mitdin min lo thlir tir a, engkim tawpna tur min a thlir tawh chuan thihna hmunah chuan kan ngaithla ṭhin a, thihna hmunah hi chuan Thil tak tak a hriat tawh thin a, thil hlu tak tak enge a lo hriat tawh thin a, chutah tak chuan thil tlai tawh te pawh awm thei avangin kan that lai hun hi tha lai kan nih angin kan lo invest a, thlarau thilah Pathian lama kan lo invest hian kan upat hnuah Lalpa ropui zia kan hmu deuh deuh ang tih ka ring tlat a ni. Pathian ropui nan ka rawn zai rep vel dawn a ni. Hei hot deuhin intia in hot chuang lo nai keimah tal hi ka rawn hot ang a, Ka rawn hot em em ringawt a, hei thalai rual kan kal khawm a, hla dang sak te pawh kan rilru ut ut a, amah chu rep a lang tlat a, kan rep ange aw, eh kut tal min lo ben pui dawn nia. Rapper chu ka ni miah lo nia. Hringnun hi ka tawn nawn fo thin, nun dan thiam famkim awm thei maw? Buk lung iang kan in te a, tling zo awm thei lo hring mi tan zawng. Mahse hei hi ka hria, Kraws ho min ti mawi tu ka fel na ka thiam chan na kim. Aw unau dawn ve te, hringnung tawi zia hi i nun tawp ni lo thleng mai. Krista lo thil dang kan buaipui hian a tawpa awmzia an nei lo. Thian tha ber Krista chu ka lo nei ta, beiseina pawh mahse ka tana beiseina, ka nun thim ata chu engah min hruai chhuak. Hringnun hi kan ai fuk zel lo, hma lam veng lawk thei si lo chu. Thinlung mui rum a chau thin, nang leh kei hi zawng kan chak lo thin. Mahse Isua a awm, ama chak la zawk chuan nang leh kei hi min chelh reng thin. Rem ang aw. Hmangaihtlak lo hmangaihtu, Seol a mut mu ka tuah pawh ka kiang a hnai chu, kei ka thian a ni, min hmangaih a ni, ka fel lohna nen ka pan ka hria, misual ka hria, ka tan riau a ni. He thil a hlim kawr ka zawng pawn, kalsan lo min tiam ka hnenah a awm dawn, hringnun kawng ka zawng, sual mi beidawng ka nih a zual, mahse Krista thu ka vawn a chin, ka kawng chu har in lang mahse a awl a sin. Hei ni tlangkar pawh ka nunah thu kan nei lo a, kal ka nunna thu ru ka nei ka ti sa sual a zawm a kheng ka ta tin ai rin phak phak a hmangaih tui na lian min chu Krista lo thil dang kan buaipui hian a tawp a awmzia an nei lo. Aw unau dawn ve te hringnun tawi zia hi I nun tawp ni lo thleng dawn che. Krista lo thil dang kan buaipui hian a tawp a awmzia an nei lo. Thian tha ber Krista chu ka lo nei ta, beiseina pawh mahse ka tan a beiseina ka nun thim ata chu engah min hruai chhuak. Beiseina pawh mahse ka tana eng a ni. Beiseina pawh mahse ka tana eng a ni. Lalpa ropui rawh se, ka lawm e.